Rhyme and Reason project thlirtu zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin chibai leh vek ule. Hei tun tumah hian Virtual Red Carpet tih kan rawn dah a, hemi idea neitu hi chu ka thianpa Mafela a nia, ni hi idea nei tha thei khawp mai a. January ni 16 zan khanin mobile phone hi Bible ni ta se tiin 3 minute movie kan siam te kan rawn upload ve a, min thlir saktute zawng zawng chungah khan lawmthu kan han sawi nawn leh ni se. Khami zan hma chiah ni 15 zan khan, January ni 15 zan khanin a premiere na heta changtute leh buaipuitute hian kan nei ho va, tin Pathian hnena lawmthu sawina te kan nei bawk a ni. Hemi zan hian kan hlim tlang khawp mai a, kan titi pawh kal viau a, ih kan titi na virtual red carpet kan tih mai cast and crew te atana zoom kal tlanga kan titi ho na te hi in ngaithla ho lawk teh ang. Rhyme and Reason. Mama nen hian hemi idea kan neih chhoh lai hianin hetiang video hi siam ila kha ka tia chuan i chuan mi kan hriat lar ve deuh deuh te kha heng te hian min rawn tihpui thei se mahse an duh lo anga kha ka tia mahse amah zawk hian ka lo be chhin ang kha ti tikhan i min lo tihpui thei zel a tin a then phei chu a ngen ten kan lo ngen cheu a ani khan tlang nel takin khami Bible nena nangmahni i enge association in rawn enge in siam duh dawn a tin kan lo enge ni it lawk cheu tih te pawh kha lo hria ula i kan ngaisang viau cheu ni tih te kha chuan i nichina mama sawi ang khan kan calling dawn ve chu hemi hla a pawh hian sam thei ang bera Pathian fak chuan Pathian chu sawi pawn i enge ne biblical thei ang ber hi kan tum ve ni kan channel leh kan rawngbawlna hi engmah tham ni lo mahse mi te ngaih ah chuan mahse keimahni chuan calling hi kan dawng chiang ve chuan he video hian khang tiang te kha enge message keimahni sawi thiam phak bak nangmahni kal tlanga a rawn pho chhuah kha ka ka kha kan duh ve dan kha nia min tih hlawhtlin sak the chuan chu chu kan lawm em em ani tih kha kan lo sawi duh a nia chuan i i tawngtai ila i kha kan ngaih pawimawh ber ania i nangmahni hi tunah hian ka tawngtai hmasa duh ni hian ka tawngtai anga chuan a hnuah mi rawn zawm anga kan vaiin chuan kan a tawpna kha mam an rawn siam leh se kan project hi ropui nan kan rawn hlan a. Tawngtai rualna kan nei zawm nghal mai a, a tawpna kan khar hnu khanin kan artist te kan cast and crew ten an hmuh dan he project an hmuh dan te an sawi liam liam bawk a ni. Aw in aw te leh in hla sak an sak te a man mek te pawhin han kai lut tel hi a tha em em in ka hria a, heng ang zingah min rawn tel hrim hrim hi Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni se ka phu lo ka inti khawp mai a, a zah te pawh zahthlak te pawh ka ti tin keimah han lan ve dan lah kha kan a tih dan tur kha kan hre lo em mai khawp leh nghal a, Reuben a kha Reuben a kha tha em em mai a ani khan. A nihna takah chuan Mama nena khan an inbiak khan ṭing ṭang te khan zut vel turah te khan ngai a, amaherawh chu in tih dan tur kha min han hrilh chiang a, hemi lamah nina in edit leh vek a, audio te pawh in khawih tur a ni tih kan hriat khan ka lo inrin ka lo inrin lawk dan deuh ka lo inngaih dan deuh kha a lo dik chiah lo deuh a nih hmel a, mahse kha kan en chin a ka tha khawpin ka hria a, a model a ber kha a tha lo em mai a tih mai lo chu. A concept hrim hrim mai chu a tha ka ti a, i chu a malsawmtu ber in mal a sawm tlat hi chuan i thil hi eng min aw hniam pawh tum mahse hniam dawn chuang lo a, i Pathian ber in a hriat Pathian hriatpui project niin ka hria engkim tih hi chuvang chuan a ropui ka ti a, chak tak leh huai takin Joshua sawi ang deuh khan lawm phawt mai ula ti ang deuh khan Pathian rinchhan in hma sawn zel turin duhsakna ka hlan cheu a ni. Kan inzep leh lawk anga hei a mawng bera hmel rawn lang hi aw Reuben a bul chiah mi hi hei hi Johan-a a ni a, Johan Pautu tih a nia studio Mafi neitupa a ni a, hei hian lunglei lamah hlimpui thla min laksak a, a chungin kan lawm tak zet zet a, thlir zel ang aw. Min rawn hrilh tirh pawh khanin ka ngaihlu nghal a, amaherawhchu A shooting dan tur kha video, music video shooting tiat lawih mai khan tih kha ngaihmel khawp mai i rawn sawi kha. Helai kha film te nau chu kan chang ngei dawn nih hi a ka tia ka lo hu phur lo ve ang reng a. Tichuan amaherawh chu tiang mipui hma lo che thang ta na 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 chu Millennium car parking ah Parkna hmunah zak lo ang takin kan che kual vel ta tikhan kan video cameraman lah kha duh uluk ang reng sia. A bei ngai kha min tih ngun tir khawp mai a, car rawn tlan lut thin bawk nen. A mi in chutih lai takin min hmu chiah kan shoot tih an hre si lo, a saw sai lo a tih leh thla kan lo lak pui lawk che tih kha a nia, shooting lai khan kan han inkuah tlang leh ang dial dial a. A ani khan min lo nghak ve leh bawk a. Kha khan i vangin chi hnihin shooting ka nei bik a inti teh ang ka tih lai khan an rawn lut tam ve ang reng a kan rin phak bak khan min en ni lovin car la chhuak tur leh kal vel kha ngai changtupa hi ka ni khat ve em e film ah te hian maw chuang chuan hei ai ta mi milar rual ho Film kan chanpui chu nia hei hlimpui ten i hmel a pangngai an rawn tih phei hi chuan hre ka lo luang liam tawp ta khang te nena kan han chang tlang a fianai te AC te chu sawi lo lum lo ni ta nghal ngawt bawk sela hre thiam a tin pu fela a Bible rawn study thin ka ngaithla thin a mut pahin chuvang chuanin i Pathian pawn malsawm mawlh mawlh che sela mama nena in thawh dunna hi ka YouTube channel a awm se tia ka duhthusam thin a nia. Hemi channel hi a hlu em em mai a, a hlut tur tiat hian khawvel mi ho la khawvel laklawh lutuk hian ka duh aiin an la subscribe tawk lovin an la en tawk lo ka tia. Chu chu keimahni chanchin tha lam process muang hret te hi hetiang hianin an la awm a, Pathianin mal a sawm zel anga nakinah he thil he channel kal tlang hianin nasa takin Pathian hian rawng a bawl ka ring a ni, a that zia hi ka en a, chumi vang chuanin kei pawh thahnem ka lo ngai thin, ka en thin, in sharing hi en loh ka nei tlem teh mai nia, chuanin in zavai chungah ka lawm a, U David-a kha chu hmelah pawh kan in ang my brother a nia. Eh ka ka chuti takin chuti tak ka sam hi khui pial ila U David-a naupan lai ang chiah ka chhuak a ni mai. Eh ama a tuna hairstyle ang chiah khan ti ila a rawn thlek dan chiah khan awm ila keimah leh U David-a kha chu min hai nghal ang a. Chuan ani kha chu Mizoram guitarist legend legend leh kan naupan lai atanga kan engkim a ken engkim kha ania. Ani kha chu mimal takin ka inhre tha tawk a, comment ka pe vak lo zawk ang a. Tikhanin ka rawn ti ti duat a nih chu ka lei hi hmun hnawng a awm a, tawlh thlu thin a ma min lo hrethiam rawh aw. A tha lutuk. Ale ka lawm e. Nupui nei lo hi chu ka la hrethiam sa lo, la hun lo ni nupui nei hi chu maw. Hun vak lo ma min hrethiam rawh. Ani chuanin fi fi han sawm leh ila, ani chuan fi kha umm Oho, ti lai kha fi hi a hran pa liau liau kan record ani tih kha kan sawi duh bawk a. Fi khan enge a hmuh ta. Lo khawp mai. He Bible ad a tel ve tura mi lo sawm hi Uma Male Uma Fela chunga lawm thu ti tak meuhin ka sawi duh a hei tihian live in phone ah te chuanin tihian ka inbe liam mai mai ta tikhan hei live ang tho ania tunah hian lawm thu ka sawi duh a chhan chu Bible chungchang kherah hi chuanin keimah hi ka insitna hi a na ve em em a, chhan chu chhiar tam lo pawl ka ni a, ih enge kan lo chhiar te pawn kan lo chhiar chang te pawn social media vela hei in post maw WhatsApp vela in forward ang te hei tia chhiar liam chang ni Bible tak tak ni lo a chhiar liam chang hi ka ngah ve thin a ni. Chuvang chuanin keimah hei impact a nei nasa he ad hian maw chuvang chuan ka hlawkpui hle a ni tih kha kan sawi hmasa duh a chuanin keimah role bikah kha chuan a tirah khanin hei Reuben nen hianin tih ngaihna kha kan hre lo ang reng thingpui thlit buak lai kha ngai bawk si a han thlit buak lui a Bible chhiar lai enge phone tian phone ka en a phone en lai em em thingpui thlit buak kha chu a takah pawh ka nih kha ka inring chiah bik lo ta mahse ka tia lo discipline thlap ani kha chu a lo thleng ve fo mai the thi thil thleng thei pawh ni reng bawk ta chuanin enge a a tlangkawm nan kan sawi nghal mai anga hi midang sawi tur ten la tam a he ad hi a tha ka ti em em a usai lo a sawi ang deuh khanin a tam thei ang ber hi theh dar thei ila mi maltin hianin mi pakhat talina kan chhungte kan thiante pawh Bible chhiar tam lo tam tak an awm thei a ni. Ke ngei pawh ka tel ta chuvang chuanin hlawkna an chhar hi ka ring tlat a keimah ang hianin he Bible chhiar pawimawh zia leh chhiar tam a pawimawh zia Bible Phone ringawt a chhiar lova, hei a sual ka tihna ni chuang lovin kha kha mahse Bible a tak ngei a chhiar a, chhiar kha a hlut zia leh a hlawk thlak zia hi ka hre thar, min ti hre thar a ni he ad hian. Chuvang chuanin he Bible ad a ka tel thei hi ka lawm hle a ni tih kha ka sawi duh. Yes, a van lawm awm em, kan van lawm. Hello. Hlimi sawm phawt ang AC chu kan in ti ta tu leh zual deuh a, ani hi chu Delhi a awm a nih avang hian Hlimpui kan sawm leh ta e. Umm i keipawh a hmasa berah chuan lawmthu sawi ka duh a, hei enge rhyme and reason hei enge aw Delhi ah chuanin i Pama Fela leh Pamama hi hei enge kan thalai hruaitu USA te pawh nia hei enge Ka zah em em te nia hei an project a min tel ve duh hrim hrim pawh hi ka lawm a ka phu lo ka intia lawmthu ka rawn sawi nawn leh ni se. Chuanin i ka sawi ve duh chu i rawn sawi teuh tawh a i part min pek kha part min pek lai kha a kha i enge A hmasa ber a Pu Maman a rawn sawi khanin i ka lo nui ka lo nui tawp ka chhung te pawh ka hrilh a ka lo nui deuh tawp a chhan chu i enge bathroom hi ka tan chuanin ei bible hi ka chhiar tam a leh tlat mai a na bible bathroom ah hian chuanin i sermon ka ngaihthlak tam na ber hmun hi a ni bawk a sermon bathroom hi in ni vem chu ka hre lo a mahse chuan kan shoot phung pawh kha a rei lo bawk a hei nge hei ko tih chhan tawh ni ang han maw a rei lo lutuk a tichuanin i enge ka tan chuan aw a relatable em em a App chungchang rawn sawi ka rilru a rawn awm hmasa ber chu i englo nikum August thla khanin Burma Fela hianin i Zoom fellowship ah hianin thu a sawi a chu chu chutah a sermon thupui chu Generation Calling tih kha a ni a Lal Lal Josiah a nun atanga kan zir tur enge tun kan tun generation hi enge kan calling tih kha chu chu a thu a luh hi a ni tiin a sermon kha a rawn Aw, kha ri chung kha. Chuanin kha ka rilru a rawn awm hmasa ber a, chumi chu tlem share ka duh a, hemi he chhuan te hi enge min kohna number one ah chuan Bible hai chhuak leh turin enge Bible ah hian awm reveal tura tam zia te khang chungchang kha rawn sawi a, keipawh i revelation rawn tih chungchang hei enge Bible ka chhiar dawn apiang hianin i hei tian i enge entirna vawiinah hei Acts chapter 25 hi lo chhiar dawn ta ila aw pa hei Acts 25 nia ka chhiar dawn a i wisdom min pe la revelation min pe bawk rawh ti lo hian Bible hi ka chhiar ngai lo ni chuvang chuanin i enge khangte i Bible chhiar chhuah hrim hrim te Bible zirtir te chuan enge tih tak zet a pawm a a thu ruat te a thu pek te hei enge enge ti tura Bible ina a sawi ang ang pawm tawp tur kan nihna te chuanin i tun generation hianin enge i hi trend set tu kan ni thei tih hi kha tak kha i he enge chumi trend kan set theih nan chuanin tuna kan Bible a ti hmanrua tha lutuk mai ania aw khalai kha chuanin i enge i ka rawn quote tel leh bawk tu chu enge sola scripture scripture only Bible chauh ti kha aw chiara na en tu apiang te hianin Bible chauh an tia chumi atanga reformation siam siam thatna enge namen lo thlen theihna tin pama fel han a rawn dah information aw siam thatna namen lo a thlen theihna tur atana hmanraw tha tak ani ka ring tlat a chu chu ka tawngtai na ni bawk lai kha ka rawn sawi theih chin chu ni se praise God le tuna chuanin SC SC hi SCTV i ti nei a ani hi youtuber ania ani pawh hi hei hma sawn chho chak khawp mai a tin Delhi ah chuanin i SCTV tiin nei a in lo subscribe sak dawn nia a vlog hi hmuhnawm thei khawp mai ani chu tutorial eng engemaw makeup te pawh a ti vek a a huam zau khawp mai a chuan chutiang khawp chu ni tin Delhi lamah khan kha hlimi khan a rawn sawi tawh kan thalai hruaitute zinga mi an nia tin amah hi zaithiam a ni bawk a talent a ngah lutuk kan sawi seng lo. Youtuber YouTube ti leh tawh lo mek zawk ka nia a eng pawh chu ni se i Rhyme and Reason channel bik hi chu an i channel concept an siam chhoh lai vel atang te leh khatiang atanga a hminga lo ente ka tiang tawngtaina lamah te pawh lo hriatpui ve tu ka ni vang eng emaw ni zawk takin ka inti ta tu ve lutuk a. Tin i keimahni group zingah bik hi chuan a hmuna hmun leh hmuna i hmu thei awm chhun ka nia Pu Mama leh Pu Mafela hi. Tunah bik tak hi chuan i hmun leh hmunah pawh anmahni vek hian nia mi rawn shoot pui. Kan shoot khami kan shoot ni atang khan lo sawi tan ta ringawt a la lo sawi ve chiam tur pawh kha ka nei hran lo mahse min ko takah chuan sawi tur tam zawk kha chu ka hma lo sawi te khan in sawi tawh tho a. I an ti mai mai lo a ni tih hi a taka mit nge a hmutu ka nia. I kan shoot ni ah pawh khan ka mut laia ka blind maw khami kha kan sawi chhuak thut a enge a hming pawh ka hre leh tawh lo kha kha kan ka lo call remchang mai lo kha i pama fela te inah hian kan va let leh vang vang kha mi prop pakhat te lek belh leh tur pawh khan khatiang khawp khan i detail te reuh te te ah pawh khan an uluk a a ti leh lo mai ang a hau tak em mai an ti lo a hau tak tur lai zawng zawng pawh kha an inpe ral thak a ni. I enge chhungkua enge nupui fanau nei ve ve tawn nia keini pasal pawh la nei lo. Ka intibuai thei em em a mahse ni chu ti hian an rawngbawlna lamah hian an inpe thuk em em a kha kha ka rawn fak hmasa duh a ka rawn acknowledge duh bawk a. Tin khami a ad bikah khan i ka en khan a tira keimahna ka lo a concept ka lo visualize dan te leh a rawn chhuak a rawn chhuah dan tur anga ka lo ngaih loh dan daih khan a rawn chhuak a amaherawh chu kan han en khan a tawpah khan perspective thar min pek a kha lu ka ti em em a bible hi ni khatah minute 12 nitin chhiar hian kan lo entik chhung nge kan lo chhiar zo thei dawn ni tih kha ka lo chhut ngai miah lo amaherawh chu pama fela pama fela thluak a nih ka ring a kha kha i ka awi nghal deuh tawp an rawn sawi kha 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 perspective thar mai ehe nitin minute 12 tal ringawt pawh entin a darkar chan ve em em te lo chhiar lo chhiar thei loh chang lo nei ta ila minute 12 chauh pawh ni khata ka invest chuan i khatiang zawnga maw i perspective min pe kha a ropui ka ti em em a tin hei kan khawvel a danglam chho zel a inkhawm kan inkhawm thei lo chu ni der mai a hei thalai te limpui rawn sawi ang khan kan generation hian calling kan nei hi a chiang em em a chu chu in biakin a inkhawm a sermon ngaihthlak bur bur hian mi mi tam zawk beng hi a thleng tawh lo thalai te beng hi a thleng tawh lo kan thinlung phei chu a lut lo chuvang chuan heng social media kal tlanga pama fele leh puma man hetiang an rawn hmang tangka hi tha ka ti lutuk a kha kha ka lo sawi ve theih ni mai rawh se. Yeah, a script kha hei ma fela rawn buaipui vek engkim a storyline zawng zawng te pawh idea te pawh hi engkim mai kha ma rawn tih vek kha nia kha kha kan sawi tel nghal dawn duh bawk a nih chu. Kan va han lawm em. Oh, i hun kan la rei deuh hlek ta tunah chuan tawngkam hnih khat lek i keimahni channel a eng ani min tuipui te kan subscriber te hriat tur atan he enge a bible lampang pawh ni thei hemi lampang pawh ani lo pawn e eng pawh chuan kan duh tawk mai dawn nia in hun kan la hnem tawh em tunai sawi dan ang order chiah khan kan kal leh mai dawn mai tro thil reng reng hi chu hei alan ani tur ang hi han en a ngaihtuah dan a awm nghal hi chuan mi tan tunlai thalai bik tan phei chuan a boring hma thin chuan chuan rhyme and reason han ti tawp mai kha chu i Pathian thuhmun leh eng emaw mun ang khan a lang lo a marawh chu a chhungril han luh chilh khan a informative em em mai a tin Christian keimah tak pawhin ka hlawkpui lutuk a Christian zawng zawngin nichina sawi lo han sawi ang deuh khanin tangkaina hmasawn phahna an hmang nasa in ka ring a tin nangmahni ngei pawh hi in fakawm ka tia in hriatna te ka tiang hre tura in inchhiar zau dan tur zia kha ka ngaihtuah in kei thil hriat reng reng hi chu nasa thei ang ber zau thei ang ber sa pawhin an thiam an hriat thiam chu nge kan thiam lo bik ang ti ve tlat hi ka nia chuti taka i kan hriat zawng leh kan tui zawng ro ro hi chu i New York ah pawh sawi dawn sawi khawm dawn ila London ah pawh sawi khawm dawn ila a sawi tam ber thei pawl chu kan ni tur ti ve tlat hi ka nia chu chu kan sawi zawk chu chutiang quality chu nei ka hria in Pathian thu kawng khati tak mai a in han luh chila in han theh vel a kha i thil ropui tak niin ka hria tin ka sawi leh duh a pakhat chu ni chin ka sawi ang khan channel han en tawp khan i Pathian thu tat am a bak leng lo ang tur ang chi thalai pawhin a han hei click bait ti mai ang chu kan hre vek ang click bait khati ang deuh hei min an siam chawp ang pawh ngai lo ngai lem lovin a hming leh a hming ah khanin enge a niang tih ka hriat nghal mai lo ta a se han luh khan a lo interesting zual zel a han ngaithla zel ila a lo interesting zel a kha kha a ropui ka ti a chuvang chuan he channel en thin thin tu hrim hrim te pawhin he thil hi lo en zel a, ih a buatsaih tu te Pathianin a hmang a, an knowledge zawng zawng te atang anmahni thiamna atanga eng thu tak lo chhuak zel kha a en tu mitin te ina thlarau lamah leh tisa lamah pawh ni se hlawkna an lo chan zel theihna turin duhsakna sang ber ka han hlan chu ni e. He channel lo thlirtute zawng zawng Pathianin nasa takin he channel huang chhunga Pathian thu leh hla hmang hianin malsawm cheu sela tih tin thu bengverh te mit la thil tam tak te social media ah kan zawng nasa em em a, chumi hmang chuan in awm tlei kan tum a, amaherawhchu chu thil chuan min awm tlei zo tak tak lo va, engemaw chin minute hnih khat, darkar khat bawr vel phur chin chu min pe a. Amaherawhchu kan nun awm tleitu tak tak leh chhungril lama chawlhna min petu thil ropui nei lo mah ila, Duhzawng nei lo, duhzawng kan neih te kan nunah thleng pha lo mahse chhungril lama tleina min petu leh min awm tleih, min awm hlimtu chu Pathian thu hi a ni. Hei hi lo thlirtu ten in lo hriat ka duhin lo awi ula, Pathian lo zawng nasa leh zual ila. He channel hi thutak channel a ni a, hlimna channel a ni a, engthawlna leh thawvenna channel a ni. Kan zawn tak tak a hi he channel ah hianin a awm a ni tih hi entute hnenah leh kan program in lo thlirtute hnenah khan ka ka sawi a, ka hrilh duh cheu a. Tichuan, khawngaihin lo subscribe ula, ih lo en thin ula, Sunday ah te hei Sunday inkhawm nan te pawh hman thei a, tin chutiang zelin mut dawnah ngaihthlak pah a, ah eng nge ni mut hilh pawh kan pawi ti miah lo a nia. Nangmahni nun hrim hrim ah hnawh khat tute zinga tam ber te zingah he channel leh a thu leh hla hi in lo hmang thin dawn nia, tin he channel pawh hi Pathianin malsawm zel rawh se. Rhyme and Reason channel hi mi mal takin ka ngai hlu em em a keipawn ka ka lo an videos te ka lo ngai ka lo ngai thlain ka lo en ve zel a i enge a bik takin thalai te tana thil hriat chak awm ngawih ngawih kan inzawhna infiah Bible fiah kan tumna te enge direct deuh deuhin chhan te ani thin a kha kha keimah pawn ka hlawkpui thei em em a tin he Bible ad hianin nasa takin keimah nichina ka sawi ang deuh pawh khanin nghawng a nei a ni enge Bible hi Christian te tana kan inghahna kan nun kawng min kai hruaitu kawng dik kan zawh theih nana hmanraw tangkai ber enge ni kan lawm ni leh kan lungngaih ni pawha kan inghahna min lawmpuitu leh min tuarpuitu a ni a, mihring dam hun chhung zawnga thil awm tawh leh la awm tur zawng zawng engkim awmna a ni a, Pathian lehkhabu thianghlim Bible kan neih hi Kristian ten kan van neih zia a tharin inhre chhuak ila tih hi ka duh em em a, keimah pawhin nasa takin hei hian hemi ad kal tlang hianin thu a rawn sawi a ni. Chu chu a bik takin ka thalaipui te pawn in lo hriat atan ka duhsak a, Bible chhiar hi enge chhiar liam mai loin a chhung thu te hi enge chhiar pe ila study pe ila tih kha kei tling lo tak chungin ka rawn sawm ve duh cheu a ni. Tin he Rhyme and Reason channel hi Pathianin malsawm zel cheu sela tih hi ka duhsakna a ni e. He Bible ad hmang hianin Pathianin lo khawih cheu sela i Bible ngainatna leh ngainat lehzualna ah in lu ngei kan ring a, chu chu kan tawngtaina a ni. Elo, hemi Bible project ad a tel ve tura min sawm khan awle kha ka lo ti liam mai a, mahse an sawm tur dang te hming an sawi khan Mizoram ah chuan public figure show pui pui te hlir kha an nia, keimah kha ngati nge min sawm ve te kha ka va ti leh ve leh zawk a, amaherawh chu i enge hemi experience hemi project a tel ve a humbling Enge mahni in hmuh hniam ai mah khan in zinga ka tel ve thei hi ka lawm zawk a, kha kha hi ka insawi theih na na ki thlenga ka la insawi theih ve na tur ania chuvang chuan a hmasa berin Pu Mama leh Pu Mafela hemi a tel ve thei tur min sawm avang hian lawmthu ka sawi duh a, Pathian rawngbawlna chance a nih avang pawh hian ih Pathian hnenah pawh lawmthu awm sela chuan ih ka lo sawi duh chu Rhyme and Reason channel hi Mizo YouTube channel huang chhung bikah chuan A keimah tana a hlu a hlu ka tihna em em na chhan pakhat chu he channel hi ih mimal hlawkna atan in ti lo a, sum lama hei hlawkna atan in ti lo va, larna atan in ti lo bawk a, inhmachhuan ber Pathian ropuina atana in ti hi chu chu. Keimah bikah chuan a ropui ka ti em em a chu chu. Tin, ka sawi leh duh pakhat chu thalaite tunlaiah Pathianah tuihal tam tak an awm tawh a ni. Ih Khatah khan hei zawhna harsa tak tak te a nei a, thil dang tak an inchhiar zau ve nasa tawh a, hriat tur a tam a, kan beng a vir tlang a, khatah khan zawhna harsa tak tak kan neih te an zawh ngam si lo ang te, pastor te leh kohhran upa ten awm a mahse mimal a va zawt ngam si lo te tan te hian in channel hi a hlu ka tia, Instagram lamah te pawh zawhna khirh tak tak in dawng thin tih ka hria a, tin YouTube lamah te pawh comments lamah te pawh han inhnial nak nak chang te a awm thin a, khatah khan I zawhna harsa tak tak te thalai ten in neih chuan he channel ah hian in zawhna tam tak kha an video ah te leh i eng nge Pathian hla fakna an neihna ka tih ang session ah te pawh khan in chhanna tam tak he channel ah hian a awm a ni tih kha ka lo sawi duh. A ni leh kha kan lawm lut tuk tih kha min lo hriat pui leh tawp mai ula, engmah kan ti sak thei vak si lo zauh a Pathianin a malsawm ang che u. Sailo kha tawngtaina kan hun te min khar sak turin kan sawm teh ang. Lalpa, nangmah khawngaihna in rawngbawlna kawng min la kawh hmuh zel a lawm thu kan rawn sawi e. Tikhan Sailova kha tawngtai a, a tawngtai zawh chuanin kan premier na kha kan duh tawk ta mai a, amaherawh chu hun hlim awm tak kha kan la hmang zui a ni. Sailo titi rei tawk an han ngaithla mai a, a van ngaihnawm tak em. A tawp nan kan sawi duh chu he 3 minute movie mobile phone hi Bible lo ni ta se tih hi Bible nasa zawka kan chhiar leh theihna turin hei hi kan han siam ve a ni a, nasa thei ang bera min thehdarh sak tur te pawn request kan han siam duh a ni Rhyme and Reason project chuan eng pawh ni se kan Bible a kan hmuh ang khan i thu hi ka ke atan khawn var ka kawng atan eng a ni tih kan hmu a, Pathian thu hi a nunga thil a tih theih a. Khan daih hriam tawn eng ang ai pawhin thil a ti thei zawk tih kan hre bawk a ni. Chu thil tih theihna te, khawn var i nihna te, eng a nihna te hi midangin lo hre zel rawh se tih hi kan duhsam ber a ni tiin tun tuma kan video upload hi kan tlip ange. Lalpan malsawm cheu rawh se.